Hello guys! I hmelchhe guys a nih chu a, zu ka in duh tawh lo. Ramhuai te reuh te te ka hmu ziah ka hmu mawng a. I zak thei lo a nih chu a zu in hi e, ka duh tawh lo hmin hmui thak. Enteh mahse plan tha deuh ka nei ni aw. Hum! Ka peih lo vei a chutiang pen vel pawisa pawh ka nei bawk lo vei a. Pawisa i nei lo tih te chu ei hawi her hmel policy tang khan a hriat vek alawm. Engtik lai mahin pawisa i nei ngai hlei nen mahse tun tum ka plan chu e pawisa ngai lam a ni lo, hmangaihna lam a ni. Enga? Hmangaihna lam a? I hu reh a. Hai! Keimah lam a ni lo, enteh ka thusawi hi ngun takin lo ngaithla teh. I bialnu tur hi e Ka be fel hmin lawk dim diam tawh. Hey! Enge? Bialnu tih vel ka duh lo a, nu bulah ka sawi dawn. Nu! Enge mi hi ko duai duai reng a? Lalnuna bawk a ni maw? Rawn leng tawh suh ka tih kha. Enge? Lalnuna hian bialnu min neih tir a tum a nih kha. Lalnun, thil tha lo lo tihpui suh ka ti che ni lawm ni? Amah en reng reng sawn bialnu nei hmel pawh put loh saw. Min rin nghal vak vak zel suh ka tih kha ring gunda ring pawn chhia i fapa hi enkawl tha ve che tia i enkawl no duai vang kha nih kha fapa hmel chhe dei duai i neihna chhan mipa nih chuan mipa hrakin enkawl ta che i enkawl dan in a zir loh vangin tiang hian a awm a nih hi hmel chhe nufa. Khati khan mi ti ziah suh ka ti che ni lawm ni? Nang pawh min.